tunrum chu Chanchin hlui magdanglam tak I han lor khom le teang March ninga sangkhat zakwa somkwa pahni khan Karnataka-a nu pakhat chu an chen na in atangin bakleng in atlan chuaka a tholop hlop boka police ten a chan lewang an chuina konga thil rapthlak tak mai an chui chuak ta ani police te chuan henu chen na ina hian kalin a pasal nagaraj chu rin hlel thu an mana kumhni kalta chunga Tamil Nadu le Karnataka in Khawvel hmeichhia rong taka thatrin nia an rin hlel ang nge in ama le ama ain puang ta ani hmeichhia somni paruk te chu an du lo chung pol luin a tha zel thua puang ta ani nagara sian anupui pomlai honama nge po hi tha alo tum pho to thin ti ain puanga vanei thak takin anupui hi a tha ma in riat chu ani ta ni nagara si police custody ya tan tirani a achung thu ngai tu ani zuita ani sangha zakwa somkwa pakhat November khan anupui hi aneya Bangalore apem puya afarnu te pahni tenen anchen holain afarnu te pahni rama le tayama te chu athatta atha na mun hi Tamil Nadu ramri eucalyptus thinglian tak omna nuaya ani thuwa puanga anupui yonama in apuan dan chuan apasal nena anin nei hnuwa chokopuara ai ngai lo thule zantin maya apasalina ngai sak thin thuwa soya police ten nagaras chen na in anlu chua po hian nagaras hi ruibel bual harfim lo taka alo om chu annang chinga nagaras po hian athil ti sual hi zep zolovin hmeichhia somni paruk zet apong sual nuwa rong taka atha thu soyani nagaras hian heng thil sual ati dan hi pathian ti lomna anga angai hialani ome tempula te kalin abik taka tong traina anei thina chutia atong trai zo chuan tua la that zui mai thin boka hetianga rong taka a han che thian an pathian te tilom hli in she bokani anupui honama nu le pa te chuan vanei thlak taka an fanu himdam taka alo chuak chu an lom lea nagaraj le an fanu te in nei thalak chu phal takin Chanchin tharla khom tu te le police te han pe a chung an thalak te le an Chanchin kim chang chu India ram hun sang Chanchin bumi te le police ten han puang zara ahun lai chuan India ram adeng chuakin alar hle bokani heti lai hian honama hi kumsom pasari mi chau alani nge missionary chung ko thihndan rapthlak kumsang khat zakwa somriat panga khan South Africa ram chuan boina lian tham tak mai han tonga ni tin mai hian sarkar sipai le helpol ho te chu anin kap ringa sipai ho chuan hel ho te tha chimi an tumna lama mi hang te an tiral tina sa ema le lam anin that bor hi ani ber mai heram boina rapthlak takara hian Christian missionary te po in torna chu an pumpel chuang lo mi hang ho te chu mingo ho ten an ngai sabor ang bokin mi hang ho te po in mingo ho te chu an ho em bokani August thatir lama an ram chim top tuipui kama kho pakhat Port Elizabeth chuan England ram Southampton atanga kal missionary chhungkaw Reverend Isaac Newman te chhungkaw chu tha an ni a Port Elizabeth khuwa hian an chhungkaw in kumni an lo cheng to a Christian Evangelical Fellowship of South Africa apo General Secretary chel lai ani nge abulvel thingtlang khuwa Cape Province vela an na tho na mun sang fangin an zinvel thina nikhachu Port Elizabeth atanga kilometer somli panga vela hla khote takte ya akala Port Elizabeth sarkar thuruk thilchi sang re chuaka helho te hna report turin helmi som pahni te chuan an ron nge na spine na thok turin an ngen ani bermai ma se Isaac Newman chuan atniala thei to pa an som hnu poin alo narfi thlachak mai ani an vauta an silai te chuan an chua ma se pastor chuan helho tan en thak na a tho theilo tur thule missionary na chawa tho thei tur thu a hril ta zel thowani helho torot pui te chuan sarkar lam tranlu tuka le sarkar spaya puin an ngai sata alei an podo saka an hlepa
amit mu an kher chuak boka chu khua mi pui mu lain an vit thlum ta ni missionary lem British uichau South Africa phua chop sarkar tantu le an spy Reverend Isaac chuan athil ti mana muta ti ina taksa a le khaziak an hnuchia helho te chuan Port Elizabeth khua Reverend Isaac a chhungkaw te chu an lu khung ta zela anupui beli chu du to kan pawngsuala nuwa an ngaisa a hnute a chemte zum takin an vita asera an vit boka an vit hlum ta ni an fanu upazok kumruk mi chu a ngong an tana naupang zok mi naupang kumli mi chu an vit hlum bok Isaac Newman ate chhungkaw torna hi a rapthlak hle mai he chhungkaw thihndan rapthlak tak mai hian British sarkar le ko hran ho te po a ngong na sa ema amai ro chu South Africa hel ho mingo sarkar du lova paithlak tumpol ten thu an puan dan chuan South Africa hian poisa tam tak pe in mi hangzinga tual that tu te arwaya he tual that tu rong takte po hi hel ho te Khawvela ti hmeichhiat nan South Africa sarkar thil ti mai mai ani ti in a puang ve thung heti hunlaya social activities lar tak Nobel Peace Prize te po lodong to Bishop Desmond Tutu po in missionary chhungkaw te rong takatha an ni chu poyati thua tar langa tual that tu te adem thua puang zar zui ngal bokani zawlnei makdanglam Bulgaria khopui Sofia hmeichhe naupang hril lok tu makdeu mai a oma a hming chu parniki ani Atlantic Monthly magazine in a Chanchin na soidanin parniki hi Khawvela midanglam tlem te zinga telve ani naupang te alania kumkomi chawani athil hrilok te chu dik tak tak atam maya amai ro chu Khawvelin a Chanchin na hriat tran na chu kumsang khat zakua somriat pali atang chau kha nani voi khat chu a u tenen Black Sea summer holiday man antuma tuipui kam varna hotela an chol lai chuan amit meng chu adanglam ta thut maya hlau em hian athota hlopa longa chuan I chuang lo hra mang u tuipuya mi thiruang ka hmunuai nuai mai ti na trapta a u te chuan luiti ran tuma rei tak an thlema ma se adu tlat lo an thul pha tangot mai ani an chuan tumna long XM2 tak mai chu Black Sea thipuina tak mai lo tle chuan tuipuya alen pilta a chuang zong chu an thita vekani hei hi sangkhat zakua somriat pali February ni som pahni ani parniki hian an chhungkaw Chanchin le khotlanga thil thlengte a hril lok thina adik thei em maya a thian te hian makti in an bor lai thin alo lian ve ta dewa Europe ram Chanchin le Khawvel pum thil lar zual te a hriat ang te chu a hril lok ta Soviet Union hruai tu te thihndan tur Brezhnev Andropov Chernenko te thihndan tur te an thi ni le athlak tu tur te thlengin alo hril lok dik to a soizel dan chuan heti hunlaya Soviet Union hruai tu Gorbachev hian Europa indona ati thlengdona Europe khochak le khothang anin dowanga khopui kothler cherem rum te le thisen luang je zui te po ka hmuani hati he indona po hi a hril lok ang hian thleng dik zui ta a soi ani bok a soidanin US President Ronald Reagan khan a Trump top main mi kut atuaranga a thi puyanga adot tu in thanna atling chu Democratic Party mi sambuang deu mitmu pol luzo tak huaisen tak aniang ti in alo hril lok bokani Roman Catholic Pope hi mi in an that don ati boka chumi hnulama chuan Catholic Vatican atanga anin zom na hi ake anga hlom lian pui pathuma anin thendarang ti na soiboka Khawvel khomol pui panga a indona thelmi hlei theilova turu a chuakanga kumsang ni atangin leichunga thil thra ti du tu te tan remna a thleng to ang ti na soyani a hril lok na te hi a thleng dikemo thleng dik lovemo naupang kumkomi lek soyatan chuan amak ema hetiang ngai tuana apu pharingot po hi thilmak tak chu atling ve ani a hun lai chuan mi tam takin a hril lok na te hi an ring ema a hril lok na te buai pui pol mi tam tak po an lo chuak hialani